Thlirtute chibai leh vek ule. Tun tumah chuan khawvela hmun hrang lar zual te kan thlir ho in kan ngaithla ho leh dawn a ni. Buatsaihtu Eddie L Hnamte. Farnsworth House, Gettysburg, Pennsylvania. Farnsworth House, Gettysburg, Pennsylvania awm hi chanchin mak tak tak ngah zingah chuan kan sawi hmaih thei hauh lovang le. He Farnsworth House hi Brigadier General Elon J. Farnsworth-a in niin America rama Civil War thlen lai khan he in hi a lun hle a. Kha indona khan sipai thi leh hliam an tam em em a, he Farnsworth House hi phuahchawp deuh takin damdawiin atan hman a ni ta a ni. Indona reh hnu khan a hmun hian sawi a kai ta a, thawm mak tak tak finfiah hleih thih si loh te, sipai hliamna tuar thawm leh rum ngawih ngawih te, silaia inkap hlum thawm te hriat tur a awm ta reng mai a. Thlarau te in tia hriat lar a ni ta hial a ni. Gettysburg hrim hrim hi Civil War thlen laia thisen luan hnem berna hmun ni hial a ngaih a ni a. In lian tak tia han sawi tur chu ni lo mah se, pindan pakua lai chu a awm ve a. Mi tam tak sawi danin a hmun hi Civil War indona a sipai thi ta te thlarau khan a chenchilh reng niin an ngai a. A hmun enkawltu ber Mary phei chuan vawi tam tak a hmuh tawh thu te, thlarau te chuan an rawn kan ziah thu te thlengin a sawi a ni. Pahnihna, La Lowry Mansion, New Orleans La Lowry Mansion, New Orleans, 1140 Royal Street a awm hi Salthita te thlarau chenchilh in tia sawi a ni thin a. He in ropui tak hi kum sangkhat zariat 32 khan sak niin a hmun neitu ber Madam La Lowry hminga sak a ni a, Lalin ropui leh mawi tak a ni. A hmun larna chhan tam tak zingah inngaihsakna pindan, torture chamber, chuan sawi a hlawh hle a. He hmunah hian sal tam tak chu a inneitu ber Madam La Lowry hian rawng taka thah vangin he in ropui tak hi a hrang ta nia ngaihna a lian hle a. Haunted House report-a a lan dan phei chuan he in hi in hrang nasa ber pawl leh thawm nei nasa pawl tak nia sawi a tling a. Chuvangin tuna a hmuna la chenchilhtute ngei pawh khuan chanchin thar lam a awm ringin an la chang thap reng a ni. A hun lai chuan Lalin ropui leh mawi tak a ni thin a. A satu Pi Lalori hi mi hausa tak a ni nghe nghe a, mahse vanduai thlak tak maiin a insak atanga kum hnih hnu lawkah kum sangkhat zariat 34 khan a chhan hriat lovin a building hi a rawn kang hluah mai a. An bul vela awm ten an thelhpuina ah tun thlenga mite sawi hlawh leh lar em em rapthlak bawk si inngaisakna pindan, torture chamber, chu an hmu chhuak ta a ni. He an pindan ah hian inngaisakna hmanraw chi hrang hrang te leh inkhaina te an hmu chhuak a, a hnuah police lamin ngun taka chhui zuiin he inneitu ber Madam La Lowry hi tualthah hmang a ni tih an hre chhuak leh ta bawk a. Mi pasarih aia tlem lo chu rawng taka nghaisa-in a tihlum ngei nia hriat a ni. Kangthelhtuten an in an sual sam laia inngaisakna pindan an va hmuh chhuah khan ruang pali lai chu kha pindan chhungah khan a lo let rum mai a. Kangmei hi choka atanga chhuak niin Pila Lowry-i cook hmeichhe pakhat a ei rawngbawlna stove a lo inthlung reng chu an hmu bawk a. A hmu hmasa bertu phei chuan a thil hmuhin a rap em avangin a thin a thawng hle a, rei tak chhung chu natna in a tlak buak zui nghe nghe a ni. Pi Lalaurie hian a mithah te zinga a hun laia sumdawng hausa tak tak te pawh an tel ngei ni tih hriat a ni a, a tam zawk chu a hnuaia thawk te an ni hlawm a. Khatia a sumdawnna a rawn len takah khan a michhawr te pawh an lo lian chak ta hle mai a, chu chu Pi Lalaurie chuan a ngai thei hauh lo mai. Tlai khat chu a michhawr te ho chu chaw ei ah sawm khawm a, a nei turah chuan tur phul sakin chaw hnan ei kham chu ni khaw hre lovin an awm zui ta mai a, rilo te chhungin an chat thla fai ta vek mai a ni. A mithah zinga thenkhat phei hi chu an nghawngah khaiin a rawng thei ang berin chemtein a hlep ral ngat bawk. Hetia thian tha hnaivai leh a sumdawnpui te a thah tak vek hnu hian an thlan tur pawh a lo laih tir nasa hman hle tawh a. Mahse a puitlin hmain a in a rawn kang leh ta si a, an ṭhelhpuina lamah a thil tihsual lian tak chu hai lan a lo ni leh ta si ni. Tun thleng hian Mary Delphine Lalaury tual thah hmang tiin a hming hi a ri lo thei ta lo va. Tunah chuan a building tak hi chu nalh taka chei that tawh a ni a, mahse hun laia rawng taka a thah tak te thlarau vak vel kha ni ngeiin an ngai a, thawm mak tak tak hriat tur leh thlarau inlar hmuh tur a la awm deuh reng niin an sawi. Pathumna, Villisca Axe Murder House, Iowa. Kum 13 zet liam ta, kum 1912 June ni sawma thil thleng kha a ni a. Moore chhungkaw chunga thil thleng niin Josiah leh Sarah Moore te nupa bakah an fate Herman kum 11, Catherine kum kua, Boyd kum sarih, Paul Moore kum nga, Veliska leh Lina te Iowa-a anmahni chen in ngei a, rawng taka thah tak te chhungkaw vanduaina hian ram chhung a fan hneh hle a, a hria piang thin a thawng a ni ber mai. He inthahna chungchang hi police lam pawhin ngun takin an chhui zui a, hmuhchhuah leh hriat belh pawh tam tak an nei a, an chhui chiannaah chuan tualthattu hian an chhungkua a thah chimih hian Josiah leh Sarah te chu hreipuia chek hlumin a thah fel hnuah an fate pali chungah a tuan leh a, a thah te reng reng hi hreipuiin an lu ah a chek vek a ni, chutah a tlan bo zui ta a ni. Hnu hma atanga lan danin tualthattu hi mi pakhat ai tam an nih a rinawm hle bawk. He in hi a lian lo hle a, chhungkaw rual han luah tham vak pawh ni lova, pindan pawh a tam lo hle a, zantin tukverh leh kawngkhar te pawh uluk taka kalh vek thin a ni na chungin tualthattu hi khawi atangin nge a luh ang tih chu hriatfiah hleih theih a ni lova, thil mak tak a ni ringawt mai. Investigator ten an chhui chianna ah chuan tualthattu hian Josiah leh Sarah te thah hnuah pindan dangah lut kualin an fanu Lina pindanah chuan a lut leh a, chutah Lina hian misual hi a theih tawpin a lo bei let ve ngei niin an hria a. A chhan pawh Lina banah hian inhamna hnuhma leh insawisakna hnuhma hmuh a nih vang a ni. Lina hi a room ah Khumah muin saruak deuh thaw a hmuh a ni a, underwear pawh a lo ha mumal lo a ni. Hei vang hian tualthattu hian Lina hi a pawng sual hnuah a that ngeiin a lang ta a ni. A tirah khan rinhlelh han man te chu awm ve bawk mah se, hei hi ni e tia han inman nalh chu an nei hlei thei ta chuang lo va. Vawiin ni thleng hian finfiah lovin a la awm ta a ni ber mai a, engtikah tak finfiah ang maw? Zankhat thil thua inthah chi mihna thleng rup chuan Iowa thler vela chengte chu a bar a khaih hle a. A in pawh hi hun rei tak chhung chu tlawh pawh hleih theih lovin khar a ni nghe nghe a ni. Inthahna hi a rapthlak hle a, theihnghilh mai mai theih lah a ni lo bawk. Kha chhiatna kha a rapthlak tawh tehlul nen chhiatna a thlen atanga thawm mak tak tak hriat tur leh hmuh tur a awm ta fo mai chu a ti rapthlak leh zualtu a ni a. Chhiatna thlen atanga kar khat pawh ral hmain insawisa thawm te leh thawm dang mak sak tak tak hriat tur a awm tan ta a. Inruak ni si chu a chhungah chuan eng thil nge awm ang? Finfiah hleih theih si loh chuan a in chu a awp ta a ni ber mai. Hun rei tak chhung chu chutiang thawm leh riva hriat tur chu a awm reng a, thlarau leh ramhuai sual hmu inti pawh an kat nuk mai. Mi tam tak ngaihdanah chuan khang a lo luah hmasatute tual thih dan kha a rapthlak hle a, khawvela tih zawh loh tam tak an la neih vangin an thlarau chu a la chawl thei lova an ngai a, chungte chu rawn lar lehin an lungawi lohna rawn lantir an tum ni berah an ngai a ni. Tunah chuan a hmun hi chei that a ni tawh a, tunhma ang em em kha chuan chanchin mak sak tak tak sawi tur a awm ta lo. Palina, Dog Street Theatre Dog Street Theatre hi Charleston, South Carolina-a awm a ni a, a hun lai chuan theatre ropui leh lun tak a ni thin a. He building hi a hlui tawh hle a, kum 28 kal ta khan hlui hlawn tawh niin tunah chuan nawhchi zawrhna hmun a ni ber tawh a ni. He building hi a hlui tawh hle a, Charleston Church khawlaiah a ding ruau mai a, mahse tuna a in ding laia in hi hmanlaia an sak dik tak kha a ni tawh lo va, tunhnai deuh khan miten an hlut thar em avangin. Dollar million 18 lai senga chei that ani a. He theatre hi a hmain theatre ani nghal lova. Kum 1870 khan Planters Hotel turin Calderan a din a, a awmzia takah chuan an hotel siam an ti tawp hnuah chauh The Altar atan hman a ni a. An sawi dan chuan he theatre hian hming than em em na pahnih a nei a, pakhat zawkah chuan actor lar leh hming thang tak Junius Brutus Booth niin an hriat lar dan chu Abraham Lincoln-a that tupa John Wilkes Booth-a pa a ni a. Pakhat zawk ve thung chu hmeichhe awm herh kan tih mai, nawhchi zuar ho awmkhawmna hmun a ni a, hming mumal pawh an phuah lo va, Neti area an ti mai a ni. Kum 1900 chho vel kha chuan he hmun hian tlawhtu ngah hle a, Neti area an tih chhan ni awm a lang chu Neti hi helai hmuna cheng hmeichhe pakhat khawngaihthlak em em a ni a, amah hi lo hawtu an awm a ni chek ang chu. Theatre bathlara a ding lai chu hnung lam atangin tu tih hriat lovin hmanraw rit tak hmangin a rawn chhu thlu tawp mai a, a hliam tuar lovin a thi zui ta nghe nghe a ni. He thil thleng hian a bul vela mite chu a bar a khaih hle a, chu mai a ni lo. He thil thlen hnu hian theatre velah chuan thil mak tak tak leh accident mak tak tak a thleng ta fo a, a chhan ni berah Neti rawng taka tha a nih vang khan Neti thla hi hrang zui ta mi tam tak chuan an ngai a. Theatre chhunga awmte leh a vela miten an ṭih tak em avangin theatre pawh duh angin sum a la lut thei ta lo va, kum eng emaw zat chhung atan an khar ta ringawt mai a ni. Hun rei tak chhung an khar hnuah South Carolina sorkarin chei thain a hawng leh ta chauh a. Tunah erawh chuan thawm mak tak tak leh accident mak tak tak hriat tur a awm tawh lo va, tlawhtu an tamin lut chhuak an awm reng a, khawvela theatre lar ber pawl chu a ni ta reng mai. Amaherawh chu hun laiin A hmun a hrang nasa tiin thawm a lo nei lian tawh em mai a, a tlawhtute piang ngaihven a ni zui ta reng mai. Pangana, Joshua Waterhouse, Salem, Massachusetts. John Waterhouse hi 148 Washington Street, Salem-a awm a ni a. He in ropui tak hi kum 1780 khan Merchant Joshua Watt sak a ni a, a hmun neitu hi Sheriff George Corwin niin Corwin hi The Strangler tia hriat lar thin a ni a, a chhan nia lang chu Salem hun lai kum 1690 vela dawithiam pitar kan tih mai thin a thah hnem em vang a ni. Tun thleng hian a rau thla chu he inah hian a la cham reng nia sawi a ni a, Salem hi a naupang lovin a mikhual lo hle a, thil hming tak tak leh lar tak tak awmkhawmna a nih vangin a lar hle thin a ni. Chung zingah chuan a hun laia rawng taka inthahna thin chu a lar ber pawl a ni a. Sumdawng hmingthang Joshua Watt hian kum 1780 chho vel khan The Georgian Federal Style Building a sa ve leh ta a. A sakna hmun hi Corwin-a ram tho a ni a. Corwin chuan rawng taka Mi that thina puh a hlawh vangin harsatna na men lo a lo tawk chho ve a, tual thah hmang mi tenawm tak leh sual tak tia sawi zui a ni ta nghe nghe a ni. Kum 1600 chho vel khan heng dawithiam ho hian rorela thuneihna chan an tum nasa hle a, Corwin-a hian chu chu a duh lo em em a, theihtawpin a bei let ve a, hlawhtling viau mahse hmingchhiatna tur a ngah phah ta em em a ni. Hetih rual hian mi tam tak chuan an ngaisang em em lawi si. The Strangler tia an kohna chhan hi chu a thil tih dan leh chet dan vang a ni a. A dawi thiam man ho kha an nghawng leh an kerekah phuarin a hrem thin a, a then chu rawng takin a khai hlum bawk. Khang dawi thiam ho thihna tam tak leh an tlem chak tak em em ah khan a mawhphurtu ber a ngaih a ni a. A mitthah te zinga pakhat chu Gilles Corrie a ni a, Corwin-a hian nasa takin a dawp a inpuantir a tumna lamah a awmah lungin a deng a, a thi zui ta a ni. Corrie hian a thih hma lawk khan Corwin-a leh Sheriff dang zawng zawng te chu dawithiam ho chungah thil tha lo tak an tih vangin an chungah an chhia thlen tur thu a sawi hman a ni. Corrie thi tanga ni rei lo te ah chuan chulai hmun a awm Sheriff ho zawng zawng chuan a chhan hriat awm si lovin natna mak tak tak mai an vei ta puk mai a ni. Ni tam pawh a liam hmain heart attack vangin an thi vek hlawm a, kawr uina ngei pawn ni rei a daih ta bik lo va, chu anchhia chu a chungah pawh a thleng chiang hle mai. Hetia kawr uin leh a thianten thih tak atang hian a hmun hian sawi a hlawh ta hle mai a, mangang au rawl mak tak tak te leh insawi sa thawm te a awm reng a, kum tam a vei hnuah pawh heng thawnthu te hian. Reh fel ni tak tak an nei thei ta lo va, a chhan ber nia an ngaihah chuan helai hmuna dawithiam thi te leh Corwin leh a thiante chunga an che thleng avang khan an ngai ber a. A mitha te thlarau zawng zawng leh Corwin-a thlarau ngei pawh hi he Joshua Watt House-ah hian tangkhangin an la awm rengin an ring a ni. Khati zawng kha tun tum atana kan rawn tihchhuah leh theih te chu ni e.